Ka unaute, chibai ka buk leh a che u. Tun tumah chuan Thlarau, Pathian Thlarau Thianghlim chungchang zir hovila a thain ka hria a. Kan ram dung leh vangah Thlarau hnathawh kan ti a, thil tam tak a lo thleng tawh a, keimahni thinlungah ngei pawh Thlarau Thianghlim hnathawh ni awm tak tak rawn thlen chang a awm a, Thlarauvina a bual kan tih ang chi te, Thlarauvin min bual tunlai chu Thlarauvah ka awm tih emaw, kan thinlunga Thlarauvina thu min hriat tir eng eng emaw te a lo awm thin a. Hei kan ram dung leh vangah hrileng avangin mahni inchhungah chhungkaw tin te kan tawm a, kan phak tawk leh kan theih ang tawk theuhin kan himna tur te, kan ram damna tur te leh Hri la ka ta, chhan chhuak an awm theihna turin Pathian kan au va. Keimahni chhungkua theuh te kan inkhung bing avangin kan thinlungah pawh thil tam tak a rawn lutin ka ring a, thu a rawn thleng zut zutin ka ring a, thlarau hnathawh eng eng emaw a rawn thlen te pawh a rinawm em em bawk a. Chuvang chuan Pathian thlarau thianghlim dik tak chu eng angin nge a awm thin a, thlarau dik leh dik lo chu engtin nge kan hriat ang a, kan chan mek a, An chan mek a emaw an sawi thin hi thlarau dik Pathian atanga lo chhuak a ni em tih te pawh chhui ho tum ta ila chutiang hriat feh dan te pawh chu zir ho tum ta ila tha awm e. Tunlaia hrileng vang kher lo pawhin keimahni thinlungah hei chu a dik ang a, hei chu dik lovang a kan han tih thin hi a awm a. Chanchin tha Mathaia ziak bung 12 chang 31 na chuan Chuvangin ka ti a che u, mi an sualna tinrengah leh Pathian an sawichhiatna tinrengah chuan ngaihdamsak an ni ang a, thlarau meuh sawichhiatna erawh chu ngaihdamsak an ni lovang tih kan hmu a. Chang 34 naah, Tin tu pawh mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna chu ngaihdamsak a ni ang a, tu pawh thlarau thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawiselna chu tun dam chhungah pawh Hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak a ni lovang tih kan hmu a, chuvang chuan thlarau hnathawh nia kan hriat te hi chu sawisel kan hre a, a dik leh dik loh lo thliar ve te pawh hi kan ngam lo va, chuvang chuan kan ramah hian thlarau dik lo pawh a huang tau ti ila kan sawi sual lutuk awm lo ve. Ka unaui thinlungah pawh khan thil tam tak thlarau hnathawh tam tak chu a rawn thleng ngeiin ka ring a, nimahsela nangmah ngei pawh khan chungte chu Thlarau dik a nih leh nih loh kha i ngaihtuah buai ve fo in ka ka ring a ni. Tin, i thiante emaw, i rawngbawlpui te emaw, i hmelhriat te, ah hmelhriat hauh loh te pawh ina thlarau hnathawh nia an lantir, an lanchhuah tir leh an sawi chhuah tam tak i hmuhin ka ring a. Chungte pawh chu a dik leh dik loh han thliar dawn la, thlarau meuh sawi chhia erawh chu ngaihdam an ni lovang tih te kha a ni bawk si a. Kan tim a, kan dawih zo vek zel a, chuvang chuan thlarau hnathawh nia kan hriat te hi chu kan pawm emaw pawm lo emaw, thinlungin pawm lo mah sela pawn lamah chuan kan pawm fai vek ni te pawh hian a lang ta mai a nih hi. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 70 na chuan Pathianin ni hnuhnungah te chuan heti hi a ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te, In fanu ten ka thu an hrilh anga, in tlangval ten in larna te an hmu anga, in putar ten mumanga an mang anga, chang 18 na. A ni, chung nia te chuan ka bawi pa te, ka bawi nu te chungah pawh ka thlarau ka lei anga ka thu an hrilh ang tih te kha a awm ve bawk si a. Chuvang chuan, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang hun hnuhnungah chuan Pathian meuh pawhin a ti a. Chuvang chuanin tunlaia Heng thlarau hnathawh nia kan hmuh te pawh hi a thlarau dik tak te pawh niang kan ti a, a chang chuan kan ring chiah lo va, nimahsela kan ring lo ngam chiah lawi si lo va ni. Helai kar hi hreawm em em thin a, i thinlungah pawh khan thlarau thianghlim chuan eng thu thu emaw a rawn dah ngeiin ka ring a, tunlai kan boruakah phei chuan eng eng emaw A han ngaihtuah vang vang pawha a hriat tir che ni anga lang leh ti tura Pathian ina a tih che kha thil tam tak kha i thinlungah pawh khan a awm mai thei a ni. Tun dinhmun kher loah pawh entir nan Mizo te chu kan van nei a. Khaw tinah hian biakin hrang hrang a awm a, kohhran hrang hrang te kan awm a, camping te kan ti a, crusade te kan ti a, revival hun te kan hmang thin a, khawmpui te eng eng emaw meet neuh neuh te leh programme bik te pawh kan nei thin a ni. Chungah te pawh chuan thlarau hnathawh lo thleng kan ti a, kan pawm tlan chiah lem lo te pawh hi kan pawm awm ve satliah deuh mai mai chang te pawh hi a awm thin niin a lang. Chuvang chuan tun tumah chuan Pathian thlarau chu eng angin nge a rawn thlen thin a? Engtin nge a awm thin tih te pawh hi chhui ta ila a tha awm e. Zohana lehkhathawn pakhatna bungli chang khatna chuan duh tak te u thlarau na zawng ring suh u, amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin hemi ah hian Pathian thlarau chu in hria ang, thlarau eng pawh Isua Krista tisa a lo chang tih tan chu Pathian laka mi a ni, a ti a ni. Chang thumnaah chuan thlarau eng pawh Isua tan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve, chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal tur inhriat a kha a ni e, tunah pawh khawvel a awm tawh reng a ni a ti a ni. Thlarau na zawng hi rin mai loh tur tiin Johana hian a lehkhathawnah hian a ziak a, amaherawh chu fiah hi a har em em thin a, fiah rawh u chu ti takna a fiah hi a har lawih si a ni. I thinlunga tih chak deuh i neih te, min an lo tih thin te pawh kha thlarau dik a nih leh nih loh han fiah mai kha a har em em thin a, chuvang chuan I buai a, kan buai a, kan ram pawh a buai a ni. Fiamthu an ti ang deuhin Mizoram kan vanneihna em em chu zawlnei der kan tam hi ni te an ti a. A chhan chu zawlnei der tam tak an awm a, Zoram chhiat tur thu hi an puang nasa tawh a, an thusawi hi tak tak ni sela chu Zoram hi a chhe vek tawh ang tih tein fiamthu thawh nan ten kan hmang ta mai mai chu nia. Tun tumah pawh hian he Covid 19 hrileng chungchangah pawh hian thil chi hrang hrang a awm a, Social media lampang kan thlir chuan awih awm tak tak te, awih awm lem loh te, khatiang kha tam em em a ngaihdan pawh kan sawi nasa em em thin a nih hi. Hengte a dik nge dik lo tih kha fiah tur khan Johana chuan min hrilh a. Nangmah ngei pawh i infiah ngai a, midang pawh i fiah ve tho kha a ngai a ni. Kan zavai maiin Pathian tirh kan ni kan ti vek mai a, chanchin tha Johana ziak bungthum Chang 34 ah chuan, Pathian tirh chuan Pathian thu a sawi thin, ani chuan tehkherin thlarau a pe si lo, a rawn ti leh a. Pathian tirh chuan Pathian thu a sawi thin a, Pathian chuan tehkherin in ang tlang vekin thlarau hi min pe lo a, tute emaw chu pek tam bik chu nei ngei mai a ni. Keini chu min lo pe tlem deuh emaw kan lo dawng tlem deuh emaw pawh kha a ni mai thei bawk a. An tih ang kha kan va ti ve vek thei lo va, Tin, kan tih ang pawn ti thei bik lo, mi tam takin. Chuvang chuan in ang pet petin Pathian hian thlarau hi min pe hauh lo va, amaherawh chu Johana hian fiah taka a sawi chu Pathian tirh chuan Pathian thu a sawi thin, a ti a ni. A nih leh chu Pathian thu chu eng nge ni ta ang le? Kan ram dung leh vangah chhiatna hrang hrang a lo thleng tur te kan sawi thin a, Mizote kan sual lutuk a, kaih harh leh kan ngai a ni. Kaihthawh leh kan ngai kan harh theihna turin te kan ti a. Vanduaina hrang hrang a rawn thleng dawn a ni, chhiatna hrang hrang a thleng dawn a ni tih tih te an lo puang lawk a. Ah, kang zawng zawng kha a thleng lovang an puang sual e zawng ka ti hauh lo. Amaherawh chu miin Pathian thlarau thianghlim a dawng a, thlarau a chhun kha a a awm a, Pathianin a tir a nih chuan Pathian thu a sawi thin tiin chanchin tha Johana ziakah kan hmu a. Chuvang chuan heng thlarau vina a khawih chet tawh reng reng leh thlarau dik takina a thuam reng reng te hi chuan Pathian thu an sawi thin a ni tih hi a bul tan nan hre leh ta phawt ila a pawimawhin ka hria a ni. Nangmah ngei pawh kha ka unau i thinlungah thlarauin thu a rawn dah emaw tih tur a rawn pe che emaw a nih chuan ngun deuha i ngaihtuah hmasak tur chu Pathian tirh i nih chuan Pathian thu i sawi a ngai dawn a ni. Chu Pathian thu chu eng nge ni ta ang le? Chanchin tha Johana ziak vek bungthum chang 60na kan chhiar chuan, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tih thu kan hmu a ni. Chang 70na hi a pawimawh em em mai a, kan chhiar eng e? Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e, a ti a ni. Tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lovang, tu pawh ring lo chu tuna pangin thiam lovin an awm, Pathian fapa mal neih hming an rin lo avangin, a rawn ti zui leh ta a. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo reng reng a ni tih hi kan hriat nawn fo hi a pawimawh em em a ni. Pathian thu kan sawi dawn a nih chuan thu dik a nihna ang leh thu a nihna ang Pathianina khawvela sawi tura min tih ang ngeia kan sawi chhuah a ngai si a. Kan thiam loh avang leh kan sual avanga tuar mai tur kan ni lo. Isua Krista kha thiam loh min chantir tura lo kal a ni lo va, kan dam theihna tura lo kal a ni zawk. Chu chu a taka kan hriat nawn leh hi a tul tak meuh meuh a ni. Vanduaina te, chhiatna te lo thleng tur te chu zawlneite chuan an puang lawk ngei thin alawm. Thlarau a khat te pawn an puang lawk ngei thin alawm. Nimahsela thlarau dikina a pawl leh thlarau dik tak hnuaia Pathian thuchah sawi thin te chuan kan dam lehna tur hi an sawi thin a ni. Sualna avangin thuthlung lui hunah chuan Pathianin Israel fate a hrem thin a. Nimahsela, hrem harh zawh an nih loh avang leh dan hmanga a khuah khirh ngial chung pawha dan an zawm famkim theih si lo avang khan Isua Krista khawvelah a lo tir ta kha a ni a. I fel loh em avang leh ka fel loh em avang te, kan sual avang leh kan ram ngei pawh a sual em avang te inlawm Isua Krista kha a lo kal, min ti dam turin alawm a lo kal. Tunah pawh Covid 19 a rawn thleng ta a, khawvel ram hrang hrang a rawn fang a, mi sang tam takin an nunna an chan phah tawh kha a ni a, khawvel Pathianin a hrem a nih hi. Pathian lam an hawi theihna turin emaw Pathian lam kan hawi theihna turin Pathianin kan hre awm a phal a nih hi te kha i lo ti ngawt ngawt ange. Chutiang zawngin Pathianin thuthlung thar hunah leh khawngaihna hunah hian ro a rel tawh lo va ni tih te pawh hi a thara kan hriat nawn a pawimawh em em a ni. Isua Krista chuan he kan dam a duh a, kan sual lutuk sual belh ngaihna awm tawh chuang lo a tir atang reng khan sual fa apiang kan ni a, kan pian tir atangin misual kan ni. Sual deuh bik, sual vak lo, sual turu, sual over, hemi mihringin a keimahnin a kan lo thliar ang hian Pathianin misual leh sual lo hi a thliar lo. Amah ringtu zawng zawng te chu mi fel an ni mai a, a ring lo tu zawng zawng te hi chu mi sual kan ni leh mai a. Chuvang chuan a hranpa a min kaih harh nan emaw, kan sual te kan sim nan emaw hrehawm hi a rawn tir ngai lo hrim hrim a ni. Isua Krista khan hrehawm kan tawrh a hlo avang zawkin a nun a rawn hlan ta kha a ni a, i tan leh ka tan Kalvari-ah khen bein a lo awm tawh a. Hrehawm i tawrh lohna turin hrehawm a lo tuar tawh a, vuak hrep a ni a, sawisak hrep kha a ni a, endawng leh hmuhsit a ni tawh. Chung zawng zawng chu engvang nge i tawrh ai kha a tuar a ni? Ka unau chu mi a nih avang chuan miin Pathian thu a sawi a nih chuan kan damna tur, vanram kan luh theihna tur kawng an sawi thin a ni tih hi tun tumah hian hre thar leh ila ka duh em em a ni. I thinlungah thlarau hnathawh a rawn thleng emaw? I rilru a awm ang leh hriattira i awmna te chu i va puan chhuah emaw i tih chhuah emaw khan Pathian ram a zau angem? Isua Kristan ropuina a chang angem? Pathian thudik a ni em tih hi ngun takin chhut hmasa la. Pathian ram a zau phah dawn lo va, Pathian ram a ngheh phah dawn lo va, Pathian ram a lang fiah zual deuh deuh dawn kher lo nia a lan chuan ti lo mai rawh. Amaherawhchu, nangmah a thlarau rawn thleng a kha, engti tur pawh a turtu che awm a nih chuan ngun deuhin ngaihtuah la. Pathian ram a zau angem? Isua Krista chanchin tha hrilh darhna hmanrua a ni em? Miin Pathian an rin phah angem? Sual kalsanin Isua Krista lam an hawi phah angem tih kha ngun deuhin chhut la, nangmah ngei pawh khan i hawi phah angem tih kha inchhut la. Umm, hei hi chu thlarau dik hnathawh nge a ni tih i pawm ngam a, i fiah a nih chuan ti mai rawh huai sen deuhin. Chutah chuan Pathianin a rawn tanpui em em ang che. Pathian i dah pawimawh hmasak phawt chuan ama zarah ropuiin i lang chhunzawm ngei ngei zawk ang. A ni lova Pathian dah hmasa lova i thinlunga thil awm ang ang kha i ti chhuak pawp pawp emaw i ti lang pawp pawp emaw a nih chuan Pathian a ropui lo vang a, nang phei chu i ropui lo khawp ang. Chuvang chu ni, kan ram dung leh vangah hian thlarau mi nia inchhal leh nia an sawi tam tak kan ngaihsan lem loh an awm teuh thin ni. Amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang, hla phuahtuten an lo ti ang khan Pathian kha pawimawh hmasa ber sela, chanchin tha pawimawh hmasa ber sela, Isua Krista langsar ber phawt sela, chutah chuan damna a awm a, chutah chuan i nun hlimna tur leh i hahdamna tur pawh kha a awm a ni tih te kha tun tumah hian kan sawi chhuak duh hrim hrim bawk a ni. Tin, kan sawi leh duh pakhat chu Thlarauvin a rawn pawl che a nih chuan phurrit ngawih ngawih leh thaw i pik em em hian i awm hi a rinawm chiah lo va ni. I thil dawn i thinlung a awm kha i chauhpui a, i nun ram a vaw chau a nih chuan ka unau, chu thil chu i fiah ngei ngei a ngai a ni tih hi lo inhre bawk la ka duh a ni. Isua Krista ngei chuan Chanchin Tha Mathaia ziak bung 11 chang 28 na atang hian kan chhiar ange Isua thusawi kha a nia. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilrua inngai tlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawng kawl chu nuam a, ka phur pawh zang a ni, a ti sin. In thlarau tan chawlhna in hmu ang, a ti Isua Krista chawl te chu. Ka hnenah lo kal ula, ka hahchawlh tir ang che u. Ka phur a zang, ka nghawngkawl pawh a nuam. In thlarau a chawl hahdam dawn a ni, a ti a ni. Ka unau, i phur rit phah emaw? I rilru a buai phah emaw? I chi ai phah emaw? A ngaihna reng reng i hria lova i buai emaw nih chuan fiah a ngai a ni. Thlarau dik a ni lo aniang a. Thlarau na zawng ring suh u a tih kha rin loh tur zinga mi kha i chang ve palh aniang a. Ngun deuhva i inchhut ka duh em em a ni. Isua Krista ngei chuan Chanchin Tha Johana ziak bung 15 chang 26 nah chuan, Tin, Pa hnena ta thlamuantu, in hnena ka tirh tur Pa a chhuak thlarau dik tak chu a lo thlen hunah chuan, Ani chuan ka thu a hriat tir ang. Ani chuan ka thu a hriat tir ang, a ti. Thlarau dik tak a lo thlen chuan Pathian thu, hmangaihna thu, kan damna tur thu, kan natna tur ni lo, kan damna tur zawk kha ni a puan dawn ni. Amaherawhchu chutianga kan sawi avang chuan zawlnei te, Chhiat a lo hrilh lawk tute an awm dawn lova ni kan tihna zawng a ni hauh lo. Teh kherin thlarau a pe lova, ka dawn ang kher hian i dawng lo a, i dawn ang kher khan an dawng bawk lova, an dawn ang kher khan ka dawng bik lova, kan dawn chu a hrang hrang a ni. Chi hrang hrangin kan dawng a, amaherawhchu Pa a chhuak thlarau dik tak chuan ka thu a hriat tir ang Isua Krista ngei na tih avangin i thinlunga thlarau thianghlimina thil a rawn dah thlarau hnathawh ah thlarau chenchilhna nia i hriat nangmah rawn bawmtu che kha a dik leh dik loh i hre duh nih chuan he chu thil i tih chuan Isua Krista ropui engem Pathian chanchin tha hrilh na ni em tih te kha ngun taka inchhut chungin thlarau na zawng ring lova thlarau dik chauh kan rin theihna turin fimkhur theih tawpin i fimkhur ang u tiin fuihna thu kan sawi a, zir ho tur kan chhawp chhuak bawk a ni. Kan ram dung leh vanga he hrileng lo thleng ta hi a mang an thlak em em. Amaherawh chu Isua Krista neitute kan ni a. Engkim kan Pathian hian a ti thei a ni tih hre thar lehin, rilru eng thawl takin fimkhur tak chung siin, hlau tak chung chi ai si lovin i awm tlat ang u. Thlarau hrang hrang an rawn inlar chhuak leh dawn a. Ka unau i thinlungah ngei pawh khan rilruah i rilruah ngei mai khan thu chi hrang hrang a rawn lut zut zut ang. Chung thil te chu a dik leh dik loh Pathian laka mi i ni nge ni lo i hriat theihna tur leh Pathianin finna a pek theihna tur che in Pathian thu kan sawi leh Pathian thu kan chhiar te, kan phak tawka kan sawi zau leh ngaihtuahna sen haw tana kan chhawp chhuah tak te chu kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Hlim takin lo awm la, hrileng lakah nang leh i chhungte an him theuh theihna turin Isua Krista kan bel zel dawn nia.